chuan simplification trick kan hrilang cheoril rut havian nan hetah hian 3 hi 1 kan penga hei 2 3 chuan tah hian 3 amal hi kan la thlanga a number kan pek 1 2 3 hi nga kan pun tiranga zathum somruk pakwa lo chawk hei answer ani hai apanga in bel maula hei lo chawk to hei hi second hi chunga chaw chwa da ni atia achung ami ang bokin hei hi 1 2 3 4 kan penga 6 mal hi kan la thlanga kan multiply ang kan pun tiranga achunga 1 2 3 4 kan da hi nen ha kan multiply anga chumi lo chawk za sari sang sari zali le pali hi answer lo nyang hei hi olsam te a simplification addition kan lo chaw chwa dan thei dan alo ni ta ni second ni chung lekin